lan lan chuan hadano chu engwanga ngak lo nge an ni chu azota lingmei chuan an ti boi reng thei to lo thu le ama in thil tui tak tak a sem sak tur thu chu a hrila hadano chu ron kalin ngati nge min nga lo a ron ti lingmei chuan hadano ka soi chan tu em kha alo ti hlur doctor liang chu kar a ron tlanin thla an ngai le ngai lo chu lingmei chu a ron zot hadano chuan doctor liang chu a ngei hle a lingmei te chu an chuang ta dai doctor liang chuan hadano nen chuan fasha in a sei lian an ni thu le childhood sweetheart an ni thu chu a hrila lingmei chuan minin soi thei khum mai mai turi ni chuan iti angai lawania ati doctor liang chu nuin kini nen hian inzom na kan nei hleinem kan tet lai khan mi in ngu chung ko fa pa ani thu an soi kha chuan anek shep zel kha ania ilaka ani na athop te chu ka hria ma se atum wanga ni lawania ti in a shil lingmei chuan ani chuan doctor liang hi min tura local inimo ati a doctor liang chuan niang chu voi kha chau chan si pele theilo wem ni ama mo che a nangpon ilo ma mo mai theya sin ati a lingmei chu nu yin ni e ati doctor liang chuan tu in nge uirin om tak chu du lo ti re ngang ti in an noi du na nangma chau hi hun kal to a la chengi ni lo hadano po ani thawi in pani hian malam in panangai to ani in hlim ka du sak ber che u ani ti in lingmei chu a hrila lingmei chuan kalome ti in lo hril ve bok sin ron in thakin hadano la lung oi lo lutuk chu Mr. Lin bula chuan lo in soi chia ma engtin nge khatyang khan an ti thei ngai dam min dir ani lo chuan ka ngai dam don lo alo ti vel Mr. Lin chuan ni e ngai dam du mia su alo ti ve boka lingmei chuan ron kolin hadano chuan nem lutuk tak mai chuan akal ngal tur thu chu a soi le Mr. Lin chuan reilo te tal I thin rim ve thei lo mi ti in alo be dong lutuk hadano chu lingmei te bulawa thlen chuan a rei dewa wang chuan ngai dam te chu adil li a lan nen chuan in tur chu a ken saka lingmei chuan hadano thil shil du che ka nei ani engwanga apma khan kalaka in thup kher khange ini keipon ka mang chang kai mai thau si che a kan mi sia en hi chuan in mil lo tak kan nia ti in a shil hadano chuan bulan chan tha thei thu chu asoya chuan kan pani in kar chung chang hi lingmei chuan ati a hadano chu alo lai hle ka ngai da mangche lingmei chuan ati hadano chuan tak mo min ngai dam mo alo ti wat lingmei lai ve le thau si chu le lama hoya hadano chuan adara chuan vanin kani na ka thup kha chu ka thiam lo hul hwala ni voi tam shil chu ka tuma ati a lingmei chuan thilkal to ani kha alo ti wat ma se khati ang kha chu thleng to lo se ka du ani ati a hadano chuan a thleng to lawang ilaka engthil ma ka zep to lawang ka underwear rong thleng in ka shil to ang che ati lawa lingmei chuan aka chu hup sakin chung thleng shat adu lo thu chu asoye lan chu ron kalin an hlim tang hle a doctor liang chuan phone call dongin jausi min alo ni hadano chuan engatan ma ati lo thu te chu ngui tak chuan a soya doctor liang chuan keima min la nei alom karon kal nga lange ti in a kal ngal hadano chuan lingmei te u nau chu a ina cheng ve tur chuan a hruai ho a lan chu hoi kwal velin nuam chu ati hle lingmei chu dokana te chuan thu in tuma in a password an shelo tak takem ti chu azot le hadano chu omna yin I thik ti ka sherengania ati lingmei chuan lo phakwal vela hadano chuan lo fop lan chu ron kal na yin apoi lo thu asoya lingmei chuan entir na chalo takan ni thu chu asoya hadano chuan ati lo tur chin a sha tanga ya lom ti in lingmei tim pa chuan ase a lingmei chuan ase a anim zia chan zo tin ui ang mai ni ati a ani chuan engrim nge sha ti in zot hadano chuan min som na rim ti in lo chang lingmei chu fopin zan hun chu an mang dun zui ta bok
atuk lam chu ni in lingmei te chu dongchen district development project tlang zarna lama chuan an kala lingmei chu lut ngam lok lawin azam ru hle a hadano chuan nizan thil wang khan I chawami ti in lo fiam lingmei chuan chulamani lo thu le azam thu chu asoya hadano chuan tlang taka ati thenge ring thu chu asoya lingmei chuan ni e kakya nga nang oma uite angmain ati a hadano chuan chuti anga ati chu du lawin zana asha tur thu chu ashil lingmei chuan engpo chu ni ro se lutang ti in an luta mi pakhat chuan Mr. Ki ne ti in lo ding hadano chuan Mr. Ki ilotel ve the ani mo ti in anin chibaya Mr. Ki chuan lingmei chu a en hadano chuan Miss E hai cheng rupami ani hi ti in ain pel shatira Mr. Ki chuan apa aya shwai tu chazo ka ni thu chuan alo faka lingmei chuan ala inzir mek thu chu soin hun kal zel tura enjoy om zel tur chuan a som Mr. Ki chuan te reng mai ti a changin an chu a an host chuan tuna hian dongcheng district Beijing a kan om meka development project meeting kan dei tur chu tuna kan lo chan to ang ti in ron puang ama saberatan chuan Mr. Ki Jingmin group representative Shanghai mi loading se ati a midang te po chu an ni na le an ron kalna te soi zelin an loading zela lingmei hun a ron ni chuan dongi lan ron lang thutin engwanga lingmei chu I representative ningot nge ani chan le atling tok lo thu chu aron soya midang te chuan he nu thu soi hi engi omzia an lo ti sapsap lingmei chuan dongi lian engwanga het lo kal ve nge ni alo ti a engwangi ni ka lo kal lo te lu lang I group nei tu ka ni hi ti in anu shon chuan lo soye mi pakhat chu ron ding in he hi mi cc kha ani hi aron ti lingmei chu chutiang anga anei tu ni si lo engwanga ron tir nge an ni ti te chu an lo zota pakhat chuan chingfel wat tura ti in an hun lak hek sak lo tur chuan lo ti ve bok an host chuan chui chang tura mi an tir ngal tur thu chu asoya lo in beng dai tur chuan ron ti nongi lan chuan in beng dai a kapasal hi I zong king ania I group president ni e engthil dang nge chui chwa langai ti in alo aw lingmei chuan ron kal nain aron nek sok midang lo ombe te lam chu hoin kaming chu hi lingmei ani I group president tuna aron soi I zong king kha chu tuna hian jela a ommeka aron ti a midang te chuan jela a ti in an lo phun le murmur anu shan chuan lingmei chu atan chana chuan apu fai ta veka hadano chu ron ding chuak ve in I chung ko thila midang ti boy lo tur chuan ron ti Mr. Ki chuan adik cha chung ko thil chu in lama chingfel ro u alo ti a dongi lan chuan ina kan chingfel don ani po in heta om tur chu keima kani ala ti tlat lingmei chuan tunang khuna tiang ti tur hian tunge ron tir ti in hadano chu azot go jingcheng ti ya an soi lai chuan jingcheng chu ron lang ve la in mi cc thu soi kha kai chuan kapom thlapania aron ti hadano chuan ithil ti dan chu alaten om twang zela ni mo ati jincheng chuan midang hun ti hek lo tura ron ti ve in an pahni chuan in hnuk dok mai tur chuan ron ti a midang te chuan ni e hemi te pahni hi I chhuatir te ang u an lo ti le luai lingmei chuan I president chu ama nge ani ti afin fia thei thu chu aron soya pakhat chuan chung thil an shat angai lo thu le an boina chu ina chingfel tur chuan lo ti le host chuan an ni na shat chan thei ala ni lo wangin lo vakal phot mai tur chuan ron ti a hadano chuan lingmei chu lo va chhuak tur ti in aman lo chin fel tur thu chu asoi anu shon po chu an shwai chhuak ta da ya hadano chuan jingcheng chu lo lom viau lo tur chuan ati a lingmei pona chhuak chu lan le lawyer lin te chuan an lo nga ka lawyer lin chuan thil dik lo thlenga mi meeting zo hun alani si lawa ti in lo zot lingmei na chan ma chuan jingyan chuan ani na an sha chhuak to ani kha arun ti lingmei chuan engwanga chu to lo kal nge ani chu azota jingyan chuan
alo ma thu chuan a chang dongi lan chu an run nem chuak nok noka jinyak ne na chuan titur anga min ti ang thlapin ka ti a engwanga company chu la changlo nge ka ni a run ti nga la jingyan chuan lingmei chu kokin ani hi ala dam ve chung chu engtin nge chan thei ngo tang ka thiam lo ni hleinem dule a accident hun te ngak mai ro ti in company chu ti chuan I chang thei chawang alo ti lingmei chuan an pahnih chuan kalsanin lan te bula chuan akala jingyan chuan so enro akal dayania engthile mutak chu atile nge yang anu shon chau ini boxi a I chan chu a chhewe khopang ti in dongya lan ne na chuan a soya dongya lan chuan chimte chu phorin lingmei chu vavi atuma chu lan lanin lo mu in lingmei chu anam sona ama zok chu avita lingmei chu a chap nga la lan chat lo chu an zot ngal chu la jingyan chuan ambulance call sakin du em kha a serious mercy a ti in ngei tak chuan lo zot lingmei chuan thin rim tak hian go jingyan ka chwa hau lawang che a ti a jingyan chuan ole te rek mai ma se tu na hian inau kha I boi pui photanga ni kha athi manange alo tile a loyalin chuan ambulance chu call ngalin damdo in chu an pan ngal lingmei chu achana satu em wang chuan loyalin chuan in sum sham tur chuan ati a hadano te churun thleng ve ngalin lingmei chu arun chel lingmei chuan hadano lan hi kachan le do na mi alo ti hadano chuan lan chu a huai sena lom engtin ma lawang nangpo I huai sena ngai ania ati a lingmei chuan engkim akal twan te reng nen anat na te po ti dam thei ani ti kan sheve chawa kabul na yami te hi ngatinge an nan sel keima hi thi phu zok chu kan ni mai lo mo ti ina chapa hadano chuan abianga domine engthu ngei soi kha kan mangai lutuk che alom alo ti lingmei chuan kumsom pangaliam ta po khan keima zok ni tur ka ni a lan ni lawin tuna keima wangin tiang thil hi atok le a engtin nge a huai sen thei em zok ti ina chap hadano chuan lan chuan a mangai em wang che in chung thil ti ani thu chu soin a chala chuan a fopa akianga a lowang chuan ngai damadil lingmei chuan gujing chen thiam lo ani thu soin chung thil thleng chu ama ra man vek ani thu chu a shila hadano chuan phuba alak ngei tur thu chu atiam tabok sin churun in thakin jingcheng le a thopui te chuan an project hlotlin na chu an lo loma a hnuai thok te chuan an zui chu an ti fu thu te chu an lo soi sapa jingcheng chuan an mani wanga chung thil thleng the ni thu chu soin an hlim tlang hle jingyan chuan chung project lian rit tuka a chak thei chu ama thora liaw ani thu chu aron soya midang te po chuan jingyan thu soi chu an lo thlop vel hle hadano te churun lutin party in lo chan der ani mo aron ti a jingyan chuan enge ta hian lo ti ve ti in thamlo tak chuan lo zot lingmei chuan Mr. Gu thilpek ron peturin kalokal ti in a changa jingchen chuan in project ka ruk sak che uti chu ka sha a ma se sum don na hi chu hetyang vek hi ani a in pom thiam ngei ka be se ti in alo nui vel hadano chuan thilpek petur chi a local lom kan ni ati a lingmei chuan thilpek masaber hi chu gujing yan ta na ni ti in file pakhat chu a pe a jingyan chuan engthil nge ni ngai ti in a keu ama man theina lo ni in lingmei chuan gujing yan mi tina tura fuitu ini wangin man ini don ani I thu soi du te chu police ne nai soi don nia ati a jingyan chu anron man ngal ka u min pui ro ti in au chu la jingchen chu ding hloi to in I lingmei helai hi iramani lawania ati hlura lingmei chu nui sakin man molo tur chuan ati hadano chuan hei hi I thil pek don ve tur chu ti in file chu pek ve le chu atuma jingchen chuan nangni pani hi helaya boina siam tur lo kalin ni ti ro ti in a zot hadano in akal nai chu jingchen chuan security chu au chu la file chu a oma hadano chuan vomin bana ni thu chu a shil jingchen chuan engthil moi soi kha alo ti
hadano chuan voin atang hian gu group president ini to lo ti in adin na atang chuan a pot chhuaka ama chu thuthlengah chuan a thu zincheng chuan a thil ken chu en chiang na samaye zincheng thopui te ho chuan engthil nge thleng hi hepa hi tunge ti in anin zo sap sapa Mr. Gu Khan fapa pahnih chaw nei si a hepa hi tunge anlo ti pakhat chuan kasha dan chuan Mr. Gu Khan fashion pakhat aneya chu hepa hi ani thei mai angem ati a jingchen chuan thin rim taka lekha chu pothlerin hadano chu ta thutur chuan atlin tok lo thu chu asoye hadano chuan tatling tok lo tak tak amo tling tok tak pakhat a omalom ti in Mr. Gu chu aron luta midang te chuan lo chi bai sap sapin thil thleng chu an lo zo chiang ngal jingchen chuan pa engmai soi box si lawa engi lo ti don ti in lo ton hle a Mr. Gu chuan phakari chwale theinan mo kalokal tur thu chu ka soi lokang ati jingchen chuan midang te ho chu lo wa chhuak tur chuan ati Mr. Gu chuan an chhuak herangai lo ti a soin a thutluk na chu sheve vek tur chuan ati jingchen chuan kapa engthil ngei ti hi hemi te pahnih thu soi omze nei lo hi oi do na mi ti in a zota Mr. Gu chuan omze nei lo a hemi te wang hin lo se chu ka hnung lama I thil ti zong zong ka shenang ti in a haw ma se keima thiam lo ani e engkim ka zirtir chi a mishing pa ngai om dan tur klo zirtir tel lo chi ani ati a jingchen chuan engei soi omzia chu alo ti le Mr. Gu chuan minui ma ula poi ka tilaw mani pa te jelo da tum tu fa pa nei po min ti ula ati lai chuan jingchen chuan midang thil soi oi lo tur le engtin nge jela chuan ada theyang alo ti wat Mr. Gu chuan court atanga lekha adon thu soin tuna chang chuan gu group president chu hadano ani to anga gu jingchen hi ban ani to ani ati a hadano chu hlim taka thawin lingmei chu awawan loyar lin chu boipui chhun som sak tura ti in anin kai chhuak ta da ya lingmei chuan kumsum panga chung ka thorim na zong zong ka muta e ti in soya hadano chuan voina chang chuan ni tin hlimni ani to ang alo ti lingmei chuan gu group po kin group ani to e ti in soile hadano chuan katum dan chuan gu group hi I group a chantir katumani ti in a shila lingmei chuan engi soi omzia chu alo ti hadano chuan aleta ka nei don che alom ati chu lingmei chu alai le a lan ei tur siam sakte angai to don thu soin kalatum chu hadano chuan abana chelin akwa na ya ngai to chang tur chuan ati sin churon in thakin lawyer lin chuan lingmei chu document sign sak tur chuan ati a lingmei chuan akuta zungbun chu humin thillom om a thleng ani mo ti in a zot lawyer lin chuan mi si min sign sakla ti in pen chu ape lingmei phone churon ri in hadano in lo video call la lawyer lin chuan voina avoilina tan alo call li ani mo ati lingmei chuan voi rukna zok mole ti in lawyer lin chu achanga lawyer lin pon a chwa san takngal phone chula in hadano na thotur inei lowim ni ati a hadano chuan ipasal hi min ngai saklo lutuk aron ti lingmei chuan engthil ngei du a alo ti hadano chuan meichia in poisa an nei hian thil dang an ngai sak to ngai lo an ti a chung chu ini ve chi ani hi alo ti lingmei chuan thu hau mai I soidon ani chuan ka da don ania ati a hadano chuan lada su tlaya local katuma mase kalo thleng to sia ti in pangpar nen chuan aron lut lingmei chuan hadano ti in apan ngal hadano chuan hei itan kalo kenga ti in achala chuan a fopa lingmei chunuin anin fop khoya nge lan ati chuan hadano chuan doctor shin hne na ka kaltir to kanupui du tak I thei ngil tak tak em lawang chu ti ro voin kanin nei anniversary voi khatna ani hi alo ti a lingmei chuan thei ngil lo zon ina hun nom tak kan mang don nia ti in anin fop le a
sin chu in thlak le in khuma hadano le lingmei te chu an lo langa hadano chuan kanupui du tak hi alung oyem ti in wain chu a pe lingmei chuan eitur chu a tui thu soin an thil ti lai chu ha thlak a ti thu a soya hadano chuan hun chan ve chawla ni hi a ti lingmei chuan hadano in company ya in boilo tak tak ami heng thil ti tur hian chakna ilanga em theya ti in a zot hadano chuan ha ve chine mase ka hmu che hian ka ha na zong song a bo vek zel ti in a chang lingmei chuan lan lo wanga ni hi kan shwai ho nga langi a ti a hadano chuan atlai to thu chu lo soi vatin lingmei chuan Dr. Shenin lawyer lin in nei puya asom ti sha em ti in a zota hadano chuan ani chu ti zong in lo chang lingmei chuan ibula omreng chinin pasal nei ve thut don ta se engtin ngei tiang atile hadano chuan a boina turani lo thu chu soin a ril ru chu ama a chau omtir tur chuan ati lingmei chuan hadano I lo om tul mai a lo ti a hadano chuan zan in hi chuan thei top chhuat te ang ti in puan chuan anin khule a zan nuam tak chuan mangdun le tabok atuk lam chu ni in Mr. Lin chuan guzin chen chu mental hospital la a om thu le ama chu dan anga a unau pa ani awanga mo phurna ala ka ngai thu chu a shila hadano chuan chunga ni chuan adam chunga a om ngai don ni chu ti in Mr. Lin paper run kena chuan a sign sak a phone chu run ri in lingmei in ron kola rang tak chuan in lama a ho ngal in ava thlen chuan lingmei hne na 9 am ti in a zota lingmei chuan in entir satla mai ani thu chuan a chang hadano chuan engwanga a in entir tur soilo nge ani chu zotin alung oi lo hle a lingmei chuan a hmaya chuan chul sakin a fiam kwala hadano William tak ang mai ni ti in hadano chuan fiam kwal lo turin abana chuan lo se saka lingmei chuan ana thu soin thuruk ka shilang che ti in abeng bula chuan a shil ru hadano chuan maktri tuk chuan karai a ati a lingmei chu lo mu ngawin a ven him du chu pahni anni to don thu soin hadano hlimli tuk chuan pa kani don to mu ti chulin an pahni chuan hlim takin anin kwa a top ta